Ding kan ni mai mai. Chuvang chu kan dam chhung nun tawi te hi thlarau a thla nan ko kan hoten kan tum ta ila, ni tin kan tisa sual a awm te hneh turin in pe ila, kan mizia, kan nungchang te hi hneh tum ta ila, tichuan sual chu keimahnia bawhbein awm zel ang a, a kraws pawisa in awm zel ang a, chutiang chuan kan nun hi Pathian thuah a kal Zel dawn a ni tih a chiang reng. Chuvang chuan kan dam chhung nun kan thiamna ah hian a Lalpa thlarau thuah te kan awm a, thlarau a khat a kawng ho te kan nun loh chuan tunlai a Sangval Sailo hlaina a nei nung nung a tel mai khan a nei nun te a lo nuam si a, khawvelah hian chuvang kan dan hum hum mai a ni. Chuvang chuan kawng ho te a Lalpa mipui veng a ni tiin a thlarau ah a Lalpa aw thar te chu ngen buatsaih zel a hi a pawimawh em em mai a ni. Hei hi thil tul tak a ni. Chu mi taima ni ngai ka tih tawh tak khan hei ke pawh chu kar chu la vun mual ah khut ah phai lo bak in ka lang zak zak mai ni. Mahse sel kha kawn ka peih lo zing rawng ta erawh chu a kal lo ka tum chhuak miah lo. Chutiang chuan kan taksa te kan thunun hi tur tak a ni. Chuvang chuan inhel ila kawhhran ho te Lalpa vanga ka ni hi lungdam a awm kan a ni. Chuvanga kan a dam chhan hi Isua vang a ni tih hi kan lan chian a tul em a ni. Hei hi i chiang ang u tih kha kan sawi lang a ni. Nun kan duh tawk a ni. Lunglei kawngah khuan kan pa fain kan inhnial a, a dul a han tan a, kan u Robuki lam tang a lo nei chak khawp mai a. Chutianga Pathian thu phak tawk a chhungkua a induhsak taka inhrilh thin a, a inpawm rem lo lai te pawh a han inbah nawk nawk hi kan ni a, chu chu vawiin ni ah hian ka sawi duh a. Tichuan min lo boral san ta a. He inchhunga kan unaua Pathian thu kan sawi bawk a kha vawiin ni ah hian han lawm leh ka duh a ni. Chu chu heta BKHP khawmpui neia kan Pastor Thailand-a kal ta kha aw khami thusawiah khan kan inbak leh pek a. I pianna cross ah kir leh rawh tih kha in la hre furin ka ring a, Mizoram khawvel a luan viau mai a, chu chu Pastor thusawi a nia, marawh chu mi zingah ka sawi lem lo va, chhungkua ah erawh chuan ka sawi a. Bible hi in chhiar enga ti zia nge in ngaihdan in kalpui ngawt thin tih thu ka sawi a. Enge ngaihdan a kalpui a tia i pianna cross ah kir leh rawh tih te hi chu e a thu nen a intu lo lutuk. Chuvangin ngaithla rawh ka sawi ve dawn ka ti a, hei hi Jakoba hnena Pathian thu pek a nia, thlarau in a hriat tir lai. Jakob Labana hnena tah hi chhuak la. Hei, nupui i hlawh a, nupui dang i hlawh leh a, ran rual i hlawh leh a, Pathian ram reng reng hi chhe hle mai i thlir lo a, ngaihtuah pawh i ngaihtuah lo va, i tlan bo chhan, i subject i hre lo lutuk. Chuvangin, Labana hnena tah hi chhuak la. Thlahtute ramah leh pianna ramah thei leh tih thu pek a ni. Kan thlahtute hi khawiah nge an lo chen tawh reng reng? Khawi hmunah nge an chenna hmun leh ram chu an bawhchhiat avangin Pathianin a hnawih chhuak a, Eden huan chu khar i awm ta. Mahse, Jakoba hnenah hian pianna ram a kir leh turin Pathian thu pek a chhuak tawp mai. Chu Pathian thu pek a chhuak chhuah avang chuan Jakoba chuan Pathian thu zawng chuan a pu Labana hnen atangin a chhuak a. Tichuan, an kal zel, an kal zel a, Jakob lui an kai a. Jakob lui kai a, lehlam ralah chuan puanin an kai a, an rawngbâwl te, an bawih te, an nupui fanau te zawng zawng nen chuan a han dah hmasa te te a. Tichuan Jakoba chuan a nei zawng zawng kalsanin tui chu a dai kai leh a, a hnu lamah a kir a. Eden, Eden leh Adama tena an bawhchhiatna hmunah khan, an bawhchhiatna thuthlungah khan, kha thuthlung kha tum ding leh turin Jakoba chuan Pathianin subject a pe. Chu subject tak mai chu kha tute rama a ni. Tichuan Jakoba chuan. Hello. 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 Hei, kan hun kal mek ah hian kan zavaia kan hriat dan a pawimawh a kan awm dan tur te kan han sawi ang a. Hei tang hrang hrang atangin Wendy-a ka nu upa chung hranga thihna avangin thawm piah piang te hmel hei in hre chauh ni lovin kan han hmu zel a, zavai chungah kan lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa ni sela. Tichuan hei kan tunlai khawvel harsatna karah engkim kan hmachhawnna ah hian khang khan Program tam tak a keng a, chung a ni vang chuan Venia hian dar hniah vuina lai atangin an chhuahpui dawn a ni a, chumi hma huna kan awm dan tur te leh chumi thlenga kan zavai a lo kal ten a kan hriat atana Venia hian tlang hrang hrang atangin hei Aizawl tlang atang te pawhin a fa te a unau te lo kal mek a ni a, amaherawhchu ni hi An lo chhuah hun ka dar 11 a bel deuh hlekah khan rawn chhuak a ni a, chuvang chuan anni hi chu kan nghak remchang lo turah kan ngai ang a, Lunglei lam atanga rawn kal te erawh chu dar hun bi dar sawm dar hniah hian chuan an rawn thleng hman ve turah te beisei ila, chutiang tur chuan helaiah hian hun kan hmang dawn a ni a, Vawiniah hian remchang lo takah remchamna Pathian avanga kan theih ang anga in rawn thawhna leh kan tihna zawng zawngah te lawmawm kan ti a. Tichuan, kan din takah chuan Vawiniah hian hmun hrang hrangah he ka u thihna chungchang avang hian rilru leh ngaihtuahna seng a, lamhnai zawk te pawh helai hmun rawn kal duh tam tak an awm ang tih kan ring a ni. Mahse, kan duh angin kan sawi ang khan remchang lo thil tam tak awm avangin Mahni hmunah helai boruak hi an chang ve ngei dawn a ni tih te kan chhut a. Venia hian keini chhungkua chauh ni lovin kan khawtlang hmun hrang hrang mite nen chhiatna kan tawk zanin kan inhria a, ropuiin eng zawng zawngah hian lawmawm kan ti a lawm thu te kan han sawi a. Tichuan Venia hian han inhrilhriat Famkim lo pawh kan la nei awm ang a aw tih te pawh ka rilru a awm a, mahse mahni hriat ang hun hunah te e an la rawn hre chho ve zel tur a te ngai ta ila, a tha mai tur a ngai ila. Tichuan ka han sawi duh ber laia kha chu lam hla a mite lo kal inngah chungchangah hian helaiah khaw hrang hrang atanga lo kal te tanah hian programme ruahman thiam a har em thin avangin, Khang ang thilah khan kan rilru chiang tuak taka kan lo insiam reng theihna turin ka tiang khan lam hla lo kal te kha chu ka laia lo nghah kher ngai lo turin ruahmanna kan siam a ni tih kha kan zavai tana kan hriat dan tur ni sela tha ang e. A kha ka han sawi duh deuh mai chu a ni e. Bathmaiah hian kum 1975 Mizo Papawl hian a ding ve a, hruaitu tha tak tak kan neih te zingah Headquarter lam te nena inzawm a, an mithiat tling te zingah tun hmain an lo awm tawh thin pawh a ni thei kan hriat hma lamah hi chuan tun dinhmuna hun eng emaw chen atanga Puer chungchang an Mizo ka pawl an kaihhruai takah hian Headquarter lam te pawhin an hriat tling General Conference an nih pawha Minute Secretary ni tur atan an thlan chawp fo thin a ni tih hi kan tar lang a. A dang sawi tur tam tak a awm a, hun a chep si a, mi ui awm. awm tak a ni Mizo papawl tanah hian tih hi a han tar lang a. Chuvang chuan Mizo papawl te hian a kaihruai thin a unau te hian kan ui hle a. Vawiinah hian dan bawhchhe tura lo kal duh hauh lo, lo kal ngam hauh lo dan zawm mi Mizo papawl ah hi kan tam mai tih pawh kan tar lang duh a. Kei erawh chu ka insual khan ka nawm leh duh a, dan ka bawh che a ni. Heng hunah hian kal rorelna in a phal lo va, mahse he thu pawimawh tak mai kan ui thu sawi tur hian ka lo kal a, amah thla liam tur leh amah vunna huna tel ve tur hian ka rawn inpe a ni. Keimah mimal tak pawhin ka ui hle mai. Khawvelah hian ui tur midum tak tak te kan thlah liam tho a, kan ui em em te zingah vawilah hian Pu Chungchang a lo tel ve ta mai hi Pathian rorelna a ni tih kan hria a. Mizo pawl te hi Mizoramah hian pawl duhawm tak tak leh pawl zahawm tak tak te Pawl hmuhnawm tak tak te an tam em em a, chungte chu YMA te an zuam em em a. Lehkhaw hi kan han hawn thiam lo tan a tina inhrilh deuh kan han sawi lo a ni. Pawl dum tak tak te leh pawl chhuanawm tak tak te, pawl tangkai tak tak te tam tak an awm laiin, Mizo ka pawl te hi pawl zawm tak a ni min ti a, pawl zawm tak hruaitu berah hian Sawrkar Laiphai khawtlang mipui te hian thang lo thar leh zel tur te leh a kum rualpui leh ai pawh upa te pawh an lo va ni pawhin kan chan kan vui lian dawn a, a uiawm em em a ni. Mi. Tam tak chu kan vui liam tawh zingah hian vawilah hian duh angin thil a kal thei lo tih te kan hria a, vui thu ni lo mahse duh thu a sang lo hle tih pawh kan tar lo tel a. Mizo papawl ten kan hruaitu Pu Ek Chungchang hi kan ui hle a, kan uina thu kan han tar lo a ni e. Rawn kal tawh hlawm a ni. Chuan hla hma lamah hian rawn indah khawm deuh ula tlem a thutna kha insim sak deuh a ngaiin ka ring a. Tin, kha lai ah khan upa leh rawn pawltute rawn lutin kan chhuah a ngai dawn bawk a. Hei Vawiinah hian Hello Aw vawiinah hian kan program hi ni danga kan tih dan pangngai anga he biakin lama hun hman tur a nih loh avangin helaiah hian hun hman vek tur a ni a. Kha kan han sem a, he program sem lo hmu ho tan kha chuan a hriat anga hmu lo pawn lamah pawh engemaw zat in awm ang a. Dar khatah ka lo ding ang a, chumi hnu chuan Upa Ke Lian hminga'n Pathian thu a chhiar ang a, Upa Ef Than Nuna chuan Chhungkohhran Chairman elect in tawngtai a hun a hmang ang a, Kohhran aiawhin Upa H Vanlalmuana Assistant Secretary in Thu a sawi ang a, tichuan BCM Aerial Kohhran Upa leh Rawpawltuten pangpar kan dah ang a, hemi pangpar dah tur kan dah lai hian he ni dangah chuan biakin chhunga kan tih dan fel fai deuh a kha a awm reng a, nimahsela helaiah chuan a rem dan a kha tlem a, A buaithlak na ngai deuh hlek kha awm dawn avangin kan remchan dan ang khan kan tiang a, helai tiang kan lut anga kawngka chinah kha chuan pakhat pakhatin kan inngaichang deuh anga lut leh chhuak inthuah tuk tuk lo deuh khan awm kan tum anga. Tin, chhungkaw aiawha thusawi kan sawm anga thu chhungkaw aiawha thusawi zawh hian Ka lo ding anga thuchah ka sawi anga, chumi hnu chuan malsawmna a helaia kan programme te min ṭian turin Rev. K. Lalsanglura Mualianpui bialtu pastor kan sawm anga. Hlanah hian Upa H Lalbiakkima Kohhran Chairman a tawngtai ang ni hi helai bialtu upa a nih tel bawk avang a ni a. Naktuk dar khatah hian Kohhranin ralna hun an hmang dawn a. Kohhran ralna hun ah hian Kohhran Chairman Upa H Lalbiakkiman a kaihruai ang a. Kohhran chhung atanga ralna thil pek Hlan tur te ho kha helai hmunah hian hlan tur a ni ang. Tin, khawhar lenpui zan thum chhung hi a bialtu upa leh rawngbawltu ten hun an hmang ang a, a leng tur zat erawh chu Joint YMA ina kaihhruaina a siam ang khan len tur a ni dawn a ni. I hei hun a chep a, i midang han dinna hun vak pawh kha a awm tawh lo turah ka ngai a, eng emaw lo theih lova thusawi tur ka nei tih kha chuan i minute nga emaw a la awm a, i thu a sawi thei ang a, MUP lam atangin thu an rawn sawi tawh a, i helai ka lo thlen hnuah tichuan khatiang baka eng emaw thil sawi tur an awm kha chuan i hun dang kan siam ang a, hei I puipunna chhiatni thatni ah hian kan awm dan tur, kan himna turin sawrkarin ruahmanna a siam a, i min khuah kher a ni lova kan himna tura min venna a ni a, i chu chu a thei ang angin kan zawm a, hetiang ang zawma hun kan hmanna hmunah hian i ni danga kan awm dan ang pangaia awm a rem vek lo avangin Kan nih ang ang kan thutna a rem lo deuh a ni emaw? E, khatiang ang chi ah khan kan inhriatthiam a pawimawh. E, kan insiam rem, keimahni kan insiam rem kha a pawimawh a ni tih te pawh kan sawi tel a ni. Le, hei minute nga vel a la awm a, thusawi tur te kan awm loh kha chuan e, hla kan tih dan pangngai khan kan ngaithla leh mai ang a, e, dar khatah e, vuina hunserh hmangin kan lo ding tan ang. Hian kan nei dawn a, tukina a lei taksa William-a a awm theihna tura a thlarau Pathianin min laksak lai khan a fate, unaute, chhungkuate nen Kohhran hruaitute kan inbe khawm a, helaia In lama hun hman mai a hi a pa pawhin a duh dan a lo nei sa a ni tih te an sawi avangin Tualchhung Kohhran Committee chuan hetiang hian vawiina inkhawm hi a buatsaih a. Tin, kan bial hian ruahmanna a siam dan pangngaiah chuan Kohhran upa an thi a nih chuan bial zai pawl ten hla an sa thin tur a ni. Tih kan nei a, nimahselangin zai a rem lo avangin bial zai pawlte rawngbawlna hun kan siam sak thei lo va. Tin, kan tih thin dan pangngai anga bial chhung leh pawn atanga kohhran hruaitu lo kalte amah thlah nana pangpar kan dah thin pawh mi tlem zawk inchhunga awm turana.